ama sain clear tu le ngai tu te chi bai kan buk le veka cheu tun tuma chuan beng warna news in aron post na khan mai che pakhatin a fanu te a zuar tin aron post a hi thil dang lam takania hetiang thil hi ram then khat le state then khara chuan om formaya ma se mizoram a hin ala thleng ngai lo tura ma se mizoram a hi chu ala thleng ve tura kan ngai lo po khaniang ma se heta hian beng warna aron post na chuan khatiang thil kha a thleng tlat mai ne he thil hian mi puiti po min bar khaya chuan he nu hi ani na le a hmel le a feng te po kha a address kim chang po kha zia lan ani lawa engwanga a fa te kha zuara a hral nge ni ti kha beng warna pesina aron ziak hi kan chiar chuak lokanga a fanu te zuar tin aron ziaka mizoram khachak laba nu pakhat kum somni panga mi chuan an chung ko harsatna avangin a fanu te pahni kum sari mi le kum khat le chan ve mi azuar beng warna thudon danin nu pakhat hian a fa te hi whatsapp kal tangin azuara police te chuan FIR an don hi bo zuin juvenile justice care and protection of children act 2015 hangin thuboi an siak luta a fa te zuar tu hi nimin ni som priat thlathum kum sang ni somni panga khan an manani tuna kan thiar zo ta kan khan khatiang khathil thlen dan ania a zia lo khop maya chuba ka atira kan soitu kan hetianga human trafficking angte state then khara chuan le ram then khara chu a thleng thin kan ti kha mizoram a chu la thleng ve ngai lo tura kan ngai kha a thleng ve ta thlat mai ni he thil thlenga tang nei po hian mi puite kan film kura tul zia te po a lang chiang thleng ka ria ba ka an chhungkua khan eng har satna po tok po ni se khatianga mani fashin tenge khatiang han hral du khopa mi hring ril ru anom to kha chuan a baidong ve don hle ti kha chianga chu ti rual kan soi du le pakhat chu mi then kha chu fa hi kan nei du a hlom thina fa nei tam lam pangkha awat halawe ka ti de lam pangkha re chuang lova mi then kha chu fa kan nei du a kan chom hlom thei thin lo ni an rual puite an thian te khatiang od reng khan mi then kha thi chuan kan fa thi kan da hlom thina chu ti rual in thil phat kan soi du chu mi then kha chu nupui fanau ma tak tak kan nei hlom thina kum thling lo te mi then kha chuan nei ni mi then kha chuan kan fa thi kan chom hlom thei don nge don lo ti po khatianga ngai sak lo khan fa thi kan nei hlu hlom thina kan chom so hlom le box si lova hetianga wang te po chhungko har satna mi then kha chuan chhungko har satna kan tok kan chhungko chu kan harsa tiang te po hi hetiang wang te nupui fanau kan nei mat lu tuk wang te ani de utlang puya mi then khara chuan nupui fanau nei kha mi then kha tan chuan a lo thatna po kha omang mase mi then ka tam tak kha chuan a thalem lo ni mo then khara chu hetiang wang te po hian ading ka ria ti rual chuan thil pakhat kan soile du chu khovela ram pathiele ram re thai kan ti then ka te chu kan han en kul hian nupui pasal nau pang tak taka khatiang an nei thin kha an ni deuh hlom furani chu ti rual chuan he video hi awareness na tan kan han mang pa ni fomin tunlai a phei chun he Facebook a te han en kul taila peina group khatiang te po kha atamani mi chen khat mai chia na tho pe lo fanga that chiat fanga mani taksa zuar mo khatiang te po kha mu tur an tam to ni mizoram chhunga hian khang tiang te po kha tu te nge an niang ti te po kha kan ve hlom chuang lova achan chu fake vek khania kan fanu te kan ka zen te kan u nau nu te an lo ni feng em ti te po kha khatiang thleng te po khan kan ngai tu kha nga ya chhungkua po hian kan in zir tira kan in thil riat tam te po hi atul hle ning ka ria chuan pakhat nupui fanau pasal nei chungchang a po hian nu le pa te pon kan fa te hi kan thil nguna kan thil riat tam te po hi atul hle ning ka ria hetiang awang te po hian nupui fanau pasal kan nei nu a poin chung har ta kan to ka chung har satna wangin Facebook ate pon mo ka pai ve du khatiang te po atamani heng te po hi nupui pasal kan nei mat fanga chhungko har satna mitam tak pon kan to na chan ber po nin ka ria hetiang konga po hian chhungko le kau than le khotlang NGO mo khatianga te po khan kan soitam hi atul to ni ayanga po chulo ni se te khan police lawin ma an han la boina lian tham sok te thleng lovin khatiang khan man han la thei te po khap kan police te po hi achang chuan kan han dem viau tak nain achang hi chun ma te po hi an la chak thin viawa hetianga po hian kan police te hi an fakoba kan chuang hle ni ti po kha kan soitu pokani o tuna chun video danga kan pakai leka mani nimin khaning ka hria khamia se sona pu ar le pu muan puya anin chal tauna video klem kan thlir ho leka chuan soi tur le rek chhun zom turte omni chuan kan soi chhun zomin kan rek ho lenga chuan video te kan tu tok don ni one nation one reason ti te idea hi thakop maya zampui phuldung sei khuan
one nation one ration ที่ที่อ่างาบเหี่ยวตัวนี้ทริปุระละมารีสุนอันปกคูปุยตียากงที่เหี่ยวจัวมิโซรัมบากันดูตียาเฮ RCMS อารมณ์ชวดติรปัวสุรคานมาสาเตนงุนตะกังไงตัวคงเรสุนไลตังินMNF ฟุนไลอาปอเฮออนไลน์นะอาดาระทุนปอมิโซรัมสุรคานกันนิมาสาทริปุระลำสุนวังโซกาออฟไลน์นินอันอมันนี่จูวังจวนจุดยังสิจวยสุนาRCMS implement nuwa po thila oma Mizoram Sarkara Mizoram Sarkar thara loadinga sani som Nepali Mars April May vel khan double an niti kan official tenan butsuak ni na langa an delete tamen Who speaker? Kan soi pot ang ito. View lo mo. Ay tok lo. Mi thile damkar. Thile damkar di thiam dam thilla ni a chu wang chon khatian noi liam mai chi ni lo. Trong kam thiama trong kam thiama mi ril ru hitam mai tu. Technology thila ni trong kam chu Who speaker ha mi lim hian kai po political advisor to CM kan niangin na lim choni na huna ka sukala kan soyang vak ki ani chuang big lo ngoi ro I kalpo ha kal pu speaker siam advisor sa on ta kalpo ha ka ve ya ati bei dong tok le kan ni chu bang chuan pu speaker azona chana ni to khami kha debate na mun tura ni to lo wai na progress ani to khami chu ni so ki ni pu speaker bei dong ka a bei dong ka ti dan tur sok hu ya to ni chuan mun ni ano ba an ti to pa ni mai ni lo ati to pu minister ni si dan so ka minister ni ya Mizoram Sarkar hi ti dan tu chu minister ni ya hey hun ni aloma ke ni ani tu tu danin anadar ne thai tu minister ni du ni ti anadar ne kan thap to ti thayang ni ti ne na som ve lo ti pura lam hi ti to pura ni tin Mizoram Sarkar ya ti pura ni chu chu tu abe dong tok legin ka ka lo chumbi ti lo chuan adar ne na dan adar ne na danang thapa zom tu zo Mizoram Sarkar ngatinge dan anga an zom zo na state hian khat tu kan chan dan lo apanin an ko tan ba na ni mai Baik mi udah bro. Atau ke? Question of siapa? Who speaker? Oh, question of siapa? Minister in the ex. Atau ke? Oh, zona itu toh zona kah siapa toh? Oh, tinggal kan minister kan the ex lah. Itu toh kan? Oleh. Kan minister itu mang. Who speaker? Susun oleh kan minister. Who speaker? Pakhat. Puldung say mi puite hi. Mizoram Sarkar hian a hrenga anga event ni. India rama kalphung technology te lo changkang zela. Adar khoi state ma a om kop thei to lawani. Mizoram an he ngatia Mizoram an dilit suta Tripura so khadilit tuturan ngelom chu action chu speaker khong ai takin kha azona kha chan ani to a kha azona kha adwani chon house pona dule mobile takala chan na zona dang pola siam ni sel statement siam na hun ni to ina langlem lawa Dang an mamo dang to kan su collect ka ti beidon tok na ka phelo zona ni kan me Who speaker? khong ai I zona kha chianga chu kan minister ni the excela Who speaker? Mizoram ina. Who speaker riak klak po ni to lo Adar seeding kan ti kha kan technology man kha alo chang kan zo ka wangin Who speaker? kha RCMS in amu kan expand sanga in ka hria kan house tong kamatan moi lo do te po min ka hria a then bi ka khachu moi lo tak ka ma chu wang chu vai pai mai tu ku buan pu po khong in pu speaker phalda in ka soi chan te po itim kha khap vero kan lo khap me ke atok te kan te chu to dia eni chu ole chu wang chuan din pu speaker house ai kai phona kan lo ma za ta kamin kai phoi po kan du Who speaker? minister ngai thang oh mi chi da kan ka soi to NFSA Tripura pek a in Mizoram NFSA bu fai ko ta pek hi atam zo
chu wang chuan Tripura a phul sei mi te food civil supplies Tripura RCMS te kha in delete sela eng tiklai pon Mizoram Speaker problem kha laman Speaker problem man luto an mani na delete lo le sarkar chakna delete ai disputed area hun nia om khop thei ni lo vai pakhat zo kan delete Mizoram zo khan ka te kan delete Tripura zo kha delete turi kan put don lo mi kan delete ni lo a technology khan automatic in system ina delete alom ole tu na heta soi fel chi pon ni ri din pe chung ka ding pe nia minister ngai thango Speaker hang demand number parukna land revenue and settlement cheng vai bel che som thum paruk noi som nga pariat si ni sang thum le demand number som pasari na food civil supplies and consumer affairs cheng vai bel che zan hi som sei pariat noi som ruk pariat sing riat awa in cheng vai bel che thum som panga noi som ni pasari sang thum te hi he house zom takhian min pas pui turin karon nge ne wala tu na chuan minister zom tak pubi lo chan zawan antiman